Chibai ule, vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu pawimawh lutuk mai. A hun taka tawngtai i zir ang u tih kan ngaithla dawn a ni. He thu hi tukinah hian Lalpa nen kan inpawlna personal devotion atan kan lo hmang leh dawn nia. A hmasain chanchin tha Mathai ziak bung 26 chang 41 thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Thlemna a in luh loh nan in ring rengin tawngtai rawh u. Thlarau zawngin a pe a, tisa erawh chu a chak lo a ni, a ti a. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Le kan devotion min rawn zawmtu kan pung zel tih kan lo hria a, kan lawm hle mai. Kum thum hmel kan hnaih ve a, hei leh chen Pathianin tuktin devotion hmang thei a min hruai hi lawmawm ka ti tak zet a, inchungah lawmthu kan sawi a ni. Scottish tlangval tlan chak deuh mai Eric Liddell kha kan hre mai thei a, kum 1924 Olympic Paris khawpuia an neih tumah khan meter zali intlanchhiakna ah pakhatna a ni a, tihian a sawi a ni. Gold medal ka la hi ka lawm a, hei hi a chhan chu ka tlan dawnah ka tlan hmain ka chakna leh thahrui zawng zawng Pathian hnenah ka hlan hmasak thin vang a niin ka hria. A hun taka Pathian hnena ka tawngtai vang a ni ang a ti a ni awm e. A ropui hle mai. Mi tam tak chuan harsatna emaw, buaina emaw, natna emaw an han tawh loh hi chuan an nun a tluan lai chuan Pathian mamawh em em lova inhriatna an nei a, tawngtai kawngah pawh an inthlahdah fo thin a ni. Engemaw thil tha lo emaw, harsatna a lo thleng phut a, Lalpa an han au chuk chuk a, duh aiin an au har mah mah thin a. A chhana chawp leh chila dawn nghal an duh phei chuanin an rilru mang ang leh hmanhmawh luatah hian an beidawng lek lek thin a, Pathian awm rinhlelhna te hial an neih phah thin. Hei hi a pawi em em a ni. An hma lawkah Lal Isua pawh an man dawn a, a zirtirte tan mangchhia ang maia zan lungngaihthlak a lo thleng dawn a, a hnai tawh a ni tih Lal Isua'n a hriat avangin A zirtirte kha tawngtai turin a fuih mawlh mawlh a, Thlemna a in luh loh nan tawngtai rawh u, a rawn ti leh thin a. A va kal hranga lo kir leh a muthluin a hmu leh a, Tawngtai rawh u a ti leh thin a, mahse an tawngtai thei lo, an muthlu zel a ni. Amah mantu tur te an lo thleng ta a, a hun taka an tawngtai loh avangin Petera chu a che rau thei tak tak tawh lo va, a chem sei a phawrh a, thisen a chhuah ta mai a ni. Puithiam lal ber chhiahhlawh beng a sat thla a, a hmangaih leh a zirtirtu Lal Isua kam khat a dawn phah a ni, a pawi em em mai ni ti rawh u. Thian duh tak te u, a huna rah chhuah a, Pathian fate anga nung tur hian a hunah tawngtai i zir ang u. Thlawhna chuan hma a tawngtai nachang hre lo va, thlawhna tlak mek laia Pathian chhan chhuahna dila tawngtai chu a tlai mah mah tawh thin. Kan sumdawnna kawngah Pathian hre lek lova sum ringawt buaipui a, Theihtawpa sum lu uma kan phet vut vut laia Pathian hnena tawngtai nachang hre lo va, sumdawnna kawnga tlak chhiatna leh harsatna a lo thlen lai chauh va, Lalpa tih leh si te pawh hi a tlai tawh thin a ni. Hrisel laia Pathian hre miah lo va, natna khirh leh engemaw bik kan tawh laia Lalpa tih leh chiam pawh hi duh aiin a tlai tawh mah mah thin a ni. Inbuatsaih laia tawngtai mumal lova thusawi dawna tawngtai leh hluah te, thil huphurh awm tak hmachhawn dawna Pathian hnena tawngtai chauh te hi chu a ler mah mah a, a tlai mah mah tawh thin a ni. Chuvangin vawiin nun kawng hruaitu atan kan nitin nun leh thil tihna apiangah tih tak zeta Lalpa hnena inhlan thar fo hi i uar teh ang u, i ching ang u. Tichuan kan harsatna te chu Lalpan min sut kian sak emaw, min lak kian sak emaw, lak kian sak lo emaw. A pawlna leh a awmpuina nen, a thlamuanna nen engkim kan hmachhawn thiam dawn a ni. Chumi tur chuan a hun taka tawngtai i zir ang u. Eng hunah pawh tawngtaiin lawmthu hril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah, Lalpa hnenah hriattirin awm zawk rawh se tia Pathian thuin min zirtirna hi. Keini ho ringtute hi a taka hmangtu tur leh a zawmtu tur kan ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm leh rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian damtein kan nunna chak lo tak min kai tho leh a, i zah ngaihna kan dawng leh ta kan va lawm em lawmthu kan rawn sawi e. Vawiinah hian Lalpa thupui pawimawh tak mai, A hun taka tawngtai i zir ang u tiin i thuchah kan ngaithla leh ta. Khawngaih takin he thu hmang hian vawiinah min pawlin Lalpa, a hun taka tawngtai tura nangmah auh duhna leh auh chakna thinlung kan zam min pe thar zel turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.